Voini December ni som pasari sang ni som ni nga ni ania Mizo Official Channel clear tu zong te chibai kan buk chewa ni thar duam takin man kan tu sak tak meu cheu ani ahun lai ani boka US President inthlan chungchang thu thar mangin bul han tran don teang khovel ram ro puile hu hanga tak mai America in President an han thlan meu chuan chitin nam tin trong tin hi vanlal na wanga tra nakal varian dang chuang love tiang main o je hram te poin America lam hoin kan mit kan beng kan lena zol nei te mai ba ka zol nei derte rilok thin te thlengin mani tok te ya kan phak tok te ya kan man hlel na save tlang hle ni na langa tran zong le du zong inang lo tana fam chu kan ram zim te ya po kan thuain mu thei bik hek lova trong kam na taka lo in tong bong tok la bo lo ma se thil mak ani lem lova khovel buaipui ani miaw wangin keini Mizo Official Channel te poin in thlung lo takin American politics chungchang hi kanon chiar do nani Joe Biden hi US President elect ani to emni acha na chun chu lani lul love ti hi ani America mi te in kai suaina Constitution ro puilutuk khovel democracy ram tamjok ten an en ton fo thin khu abel chiang apiang in a ro pui zia ha hi mai ni lo chalvun chuan nung khopan soi thin ania America President than hun turte state in electoral college vote certify hun turte electoral college ho vote thak hun turte mai ba ka president elect puang tu turle president lak lu hun turle ala lu tu tur chenin chiang em in zia kul maya khuti kopa constitution ro pui duang chuak tu te ro pui tur zia kha kangai tu changin ke chuan makin ro pui ka ti lo theilo ani chutiang ani mek lai chuan ni min pia mai khan Washington DC a state in Iowa president thlang tura electoral college voter kal khom ten America president voice somli parukna tur vote an thlang mup maya kumdang presidential election dang chuni sela settlement tluk zeta ol sama anram president tur thlang chuak mai turan ni lain state thren khata chuan an in thlandana thil fel lo chuak tak mai om ngei ni hriain state thren khat governor secretary of state tele state legislator an minister le MLA rualte an state ta rorel tu republican te in kara ngei danin ang lo tak mai dal tulung puilian a tolur maya Mizoram le Assamin ram ri kan in chuai na sa jok ma in na sa takin thu an in chua state thren khat governor le secretary of state ten Joe Biden a vote tura electoral college vote turan tirlain an state dorel khol le dan CM2 lawmaker Senate le House of Representative Republican rorel na state te chuan mi puiten state rorel tura an thlan chua jok te za pa na nei hok lova an thu thilan lo ti vengo thin hi an ngai dan ani bo lo US Constitution in state legislature te thu nei na pe kangin an state Iowa tur electoral college voter Donald Trump a vote ngai turan tir ve ta thunga vote thak na hmuna anin chiat khum sok ani tak mel hle ani entirnan India rama Rajya Sabha MP tai state tin MLA rualin an thlang thina state aro rel tu ruling le an tho pui jok te vote lam an tling thin chuti rual chuan Mizoram governor le chief secretary hian chief minister le MLA teron map lovin an mani thuin opposition thlop zongin Rajya Sabha MP vote tu lo thlang chuak ve tangot sela an buai hle nge yang democracy ram ve chuni ma ila America nen hin kan in thlandan in an chi lo wangin mi pui mimir tamjok ten kan hriat fiat hiam theinan karon tar lang ani chutianga voters in thua double vote chu parallel vote antia US Constitution a chuan pomlo ve turti ani chutiang parallel vote chu state paruk heng Pennsylvania Georgia Michigan Wisconsin Arizona Nevada te aum tamai sia Michigan Grand Old Party Republican anti te phei chu Washington Attorney General in vote thak lo turin a lo dan tir ni soya ombok boxing le karate manga han chin fel chi ni miaw lo wangin
thutluk na siam hlei theilawin an sarual trin ta hria kumthar sang ni somni pakhat January ni ruka state in Iowa voters ten an thlang thale dona president an thlan final hun hi son hlat ani ta hri ani chuti rual chuan he electoral college vote thak hi CNN te chuan live in an pechuaka lelama luang lu zur la lelama luang chuak pur khopa an mani CNN chom tu tele sale bu changrum ni tina bar photo na chuan Joe Biden a chuan mani poina ru kan oilo hial turin ne takin electoral college vote zathum paruk muin achak thu war emin an puang tlor maya chungaya war main Donald Trump an electoral college vote zani somthum pan hi mu thu an puang dum boka heti megla hian Donald Trump a thlop tu legislator te vote muero an chiar sak ve du tamio lawa wangin riar tui phurang main an ding le tareng chu ni hi chu wang chu ni miang CNN thu puan chu la chongin fake news trend khatte ba ka kan Mizoram TV media lian te nen lam an puan tak chum ni Biden a hi tlin lo tak phei chuan kan TV media ten international politics news an chiar tei chu oi harti fe hi kan rama po kan kat nuk ta veang ma se mo heng thu buayan neina state ta te hian electoral college vote somruk pathum an nei hi January ni ruk sang ni somni pakhata joint session an nei huna Donald Trump vote an tumtak bursi wangin heng electoral college vote te an pomani si chuan vote zan hi som ko panga muin Donald Trump hian American president lal thu thlenga lu le ngei dona Biden an zan hi somli pathum ma muthunga Donald Trump hian achak wang po ni chuang lovin America mangaina wangzokin US president lal thu thlenga ma theilovin a thut lum le dup mel ta hle mai anupui mel thale pianal chungchuang Christian numrinom Melania Trump poin White House sumtual tivul le in amoi le ngei don ni na langta tin US president elect hi CNN le mainstream media te puan tur ani chete ei lova US president elect te puang tur chuan keini Mizoram chunga tuihok luon kora ke korte mong tre tha in bual mai tenen kan thu lo dan enang rengani US constitution ina puang tura uluk taka duan General Services Administration GSA puan turania lopong pabeng warngot chi ani heklo ma se anni GSA lampo hian Joe Biden hi tun thlengin officialin an lapuang ozong lova mainstream media te ro chuan president elect in Joe Biden hi an puang chamchi reng thung ani January ni somni sang ni somni pakhata president lak luani tur thu chenin an puang to hial maya Trump pa trantu te tam tak an ti thin rim hle ani ma se he thu hi da rim mai ang chau ani thung mainstream media tele liberal democrats ho te hian mau ruang in lovin bing tai zo kan zon thu hi an hriat huna chuan Biden a bing tai hi an thlau do panga nat takin an social ngei bokang an mani ho po tho chuak le turom to hau lovin mitam takte thinlunga phuma vinom ngei bokang naktuk ma hian former national security advisor Michael Flynn chuan thupuan chua tur hrol takle ro pui takanei thu tarlan ania Joe Biden ale alam Chhangte tan chuan mang chia nilwang ti soi thei ahar ta hle mai ani he thu wang hian Joe Biden hi kan huwa ti na nilova Biden hi dik takin election a hian tling ni sela mutmu tui takatu in nar mul phelet phlepa nar sekin lai khum the nem kan bel to jok ngeyang American election chungchang a hian he thu kan buat sei mek lai point thu thar ron lut renga news site ranga thu thar tam tak mu tur oma chung ziranga langsar zualten ta lang thuak le teang Wisconsin a chuan vote diklo nuai ni zet chiarani thu mu chua ania President Trump pachuan Senate Majority Leader Mitch McConnell po akap na hlebok ani tin Republican Grand Old Party kanti nan thlan tharte chuan House Speaker Nancy Pelosi chu vote diklo chui chiang turin na takin an phu tu diepok time te poin anon ta lang boka
tin election chungchanga Senate federal hearing an nei chu a result kan la hreman chi alawa enge thutluk nan nei kan la hreman talo ani tin Trump attorney Jenna Ellis chuan election chungchanga thil diklo takhi huai takle na takin kan beisel dona January tha eng thil nge lo theng don lo thi ro aron ti chek mai boka enge thil diklo aom ngei ni na hriata January ni som nia hian tu zokin nge American president lalin White House kulu adon ti chu hunin alaron shil don ani khovel mipui Christian tam takten Donald Trump kan tran na chan ni lang chu America rama thu takle dikna ko thera tlume kai thova tungding tura beitu le Bible chuang tlat tu pathian hena tong trai fo thin White House sa cross choi sanga khovel puma Christian te thlawang ho tu hi ami zia le anunda na soisel bo ni big ma su sela keini Christian tam takte thirna tang chuan ama tran lo thailo tura chung rilama thok tu om ve awang hian voin thlengin kan la tong trai pui fan zel chu ani hi he thu awang hian Trump patran lo tu te Biden atran tu te ril ru kan hliam pal theya ngaidam kan dile